Atu hika hin kan fanu le kan fapa le hna nubu tonnak ding hlasatu ding pawl an si. E ka hin um, CBC USA nubu Women Leader pawl uh, conference ah Milwaukee ah hmaizerh Friday ah an phan lai. Cun Saturday zan ah concert kan nei lai. Ka hin uh, RS hi nan theih cang ko. Vawlei um, Mizo khuavel ah cun Laimi khuavel zong a lar taktak Bawipa nih a hmanmi si. Kan Lailek si fawn. Ka hin Mafeli Hlawndo si Lai Lainu. Ah, Hlawndo cu Lai si kan ti cang kha mu. Si hman takmi zong si le Bawipa nih thluachuah a pek hna i an pahrang an hmannak si lai i. Cun nan nubu pawl kan i ngeih hna la kan fan hmuhmi vialte hi vei ah a kal te la Chinlung khua i nu pawl nu pawl inn saknak ding a kal te la ma fel ha Milwaukee ah hla nan sak dingmi kha concert nan tuah ding gospel concert nan tuah dingmi kha an i ngai tuk nu bu pawl zong Milwaukee area vialte zong na ngai tuk i sawmnak kha van chim ta law July 4 to 6 chung khan Milwaukee ah Women's Leadership Conference a um dawn a, chu chu concert te pawh kan nei nghal dawn a, gospel concert te tah chuan lo tel vek turin kan insawm hna. Lai hla na sa la maw? Lai hla ka sa ang aw. Lai hla sa lai ti. Fung zeizat la na sak la? Pa zeizat engzah nge sak dawn? Ka hre lo, in duh zat zat ni mai. Se ma feli hlon do si horse horse zong a tuah pah la, hla zong sa pah lai. Okay, Ares, lai hol na thiam ma? Eh, na thiam, thiam ti. Oh, lai hla na sak la ti. Zei hla, eng hla nge? Pa ṭha te. Oh, ka ca Bawipa ṭha. Pa ṭha te chuan nitin Jesuh ka thinlung in. Oh, nifatin Jesuh ka thinlung in timi hla hna kha sak te lai. Oh, kan lam hna la ti Milwaukee nubu tonnak conference ah anmah pat oh, rak ra bia ru ti hna. Oh, si. Nuam tein caan kan hmang hna lai. Ha lai lek. A si tiah. Dam tein kan i tong hna lai. Aw ni e. Thianzara. Kan in hmu theuh dawn nia. Yeah. Oh. Eng hla nge sak dawn kha Pathian gospel hla. Bo lai hla ka zira Bawipa na tha ti te Bawipa dawtnak ti te le ka phuang chin lai. Ka phuang chin lai. Ka phuang chin lai ti te kha ka nan sang le sap la English te pawh ka nan sak ka ring. English i kei pawh hei ka lo in zir anga. Oh. English te pawh sak ka. Oh, gospel English song kha. Oh. Si le ma fel te lai hla zei hlan sak la. Lai hla kha Abraham Pathian ti te chuan chinin Bawipa Pathian ka duh ti te chuan dawtu ka ngei ti te. Thiam o zon in sak kha na sak mi kha tha tuk. Zai na sa in Kan lam lai. Kan lam lai ti. Oh, Sinubu conference adam ten kan i tong hna lai. Milwaukee area vialte ticket rak cho la hi. Hey, Mizoram lei tu liao er lar cem mi long te Pathian mi hman pawl an si. Oh, kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. A rak zohmi vialte le Milwaukee tha kan pe dingmi vialte A ra dingmi nubu vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Amen. Kan van live kan van off la maw? Okay. Uh, siacun dam tein kan i tong hna la. Nubu tonnak uh, vaya Lai idol nu zong ra lai. Cun ka khen. Oh, DC thlang to maw? Mm, cucu. Oh, Lai idol nu ra lai cucun. Dimdim timi hlasak thiam si hoi. Ni Milwaukee a host thiam ngaimi Lydia Dim. Mm. Kan i tong dih hna la nuam ten caan kan hmang hna la. Meeting nak le he vei lawng ah khin kan caan kan hman lengmang la tutan hi cu nuamhnak he thlarau lei he oh Independent Day sa kan i hmu hna lai. Bye bye. See you.